Awle, vawiin hi April ni 22 a ni a, 2025. Vawiin atang hianin ah youtube ka channel a in zawhna tam tak kha ih a huho a han chhan ka tum tan dawn a ah thenkhat phei chuan zawhna kan zawt a min chhang ngai reng reng lo mai a tih te pawn in lo vui hial tawh tih ka hria a a dik chiah a zawhna in zawt nasa a keilah chuan chhana hnekin in zawhna pawh ka lo thlir ngai meuh lo va chuvang chuanin ah heti hian zawhna leh chhana hun hi hmang ta mai ila ah kan hlawk tlang ang a tih te kan ngaihtuah a ah vawiin atang hian zawhna leh chhanna teng khan kan rawn nei dawn a hei kan dinna hi kan inchung rooftop a ni a kawt zawlah a ni a hei saw laia inhmuh saw durtlang hospital te doordarshan te. Leh Durtlang khua leitan lampang a nih tih kha in lo hre dawn nia. Tiang chuan nakinah kan la infin chhuah zel ang a, tih dan tha zawk te live a zawhna leh chhanna hun te pawh ih a remchan chuan kan la ruahman zel turah ngai ta ila. Awle zawhna pakhatna ka pu HRT damdawi i sawi kha Ka mamawh zawng tak niin ka hria a, min hrilh mai thei em? Thingtlang awm kan ni si a, ah lo kal a harsa si a tiin zawhna a lo kal a, hei hi zawhna pawimawh tak a ni a, ah HRT chungchang tar lohna damdawi tih te leh nula thar lehna damdawi tih te kha ah kan sawi a kha ih mi tam takin min lo ngaihthlak sak a, min lo subscribe a. Min lo comment thin a ni tih kan hria kan lawm em em a, ah inhlawkpui ngei pawh ka beisei a. Amaherawh chu HRT damdawi hi ah damdawi sial tak mai pawimawh tak mai a ni a, ah a tawng tawh ral khata han inhrilh ngawt chi a ni chiah lo va, a chhan chu ih HRT damdawi hi tar lohna damdawi hi kan ei thei em? Ah ei thei lo na tur chhan kan chhul ah te awm em tih te kha han in check phawt hi kan duh dan a ni a a chhan chu keimahni chhul ah emaw ah kan history ah emaw ih hemi damdawi ei tur hian kan fit em tih te tin eng damdawi nge kan ei ang ih a damdawi a man to leh a man tlawm te. Leh thil chi hrang hrang kha awm ve bawk si a, tin a pawimawhna han inhrilh hriat te a pawimawh bawk si a. Chuvang chuan rala khata damdawi han inchawh ngawt hi chu kan ti chiah lo va, ih duhthusam ah chuan in lo kal anga clinic ah te kan han in en anga tah chuan e damdawi hi ei thei e kan ti ang a, eng damdawi nge nangmahni tan in sum leh pai dinhmun ina a tlin tur ang chi damdawi te kan ti ang a, ei dan tur te fel fai takin kan inhrilh ang a, duhthusam ah phei chuan a theih chuan tute emaw naupang lam deuh te in pa te emaw ni loh pawn in fanu fapa te rawn hruai ta ula tah chuan ih a ei dan te kha han inhrilh fiah ta ila. A nihna takah chuan menopause menopausal age ah hianin ah nu te hian lo haihawt tawh a aw ka hrethiam ka hrethiam an ti chung hian in an thlen meuh chuan engmah hi an hre tawh lo palh thei a ni. Chuvang chuan tuten emaw rawn hruai thei phei ula chu duhthusam a ni. A Mizo tawng leh Sap tawng inpawlh a hriat awl thei ang ber tur chuan khan an ziak tak na a ah duhthusam a tling lo palh thei a thenkhat tan chuan ah chuvang chuan ih rawn kalpui tu in neih theih chuan a lawmawm khawp ang tiang chuan vawi khat te clinic ah te khan han in en a ah ei thei e hetiang chi hi ei dawn nia kan tia ei dan tur te khan an in hrilh fiang a chumi hnuah chuan check up hun tur te kan sawi a kum khat chhung chu a tlangpui thuin in rawn kal nawn loh pawh khan khami kan en cheu khan cancer lam pang te awm lo a ni tih te ah kan han hriat khan thlamuang takin ah kum khat chhung kha kan ei thei a tiang chuan kum khat a ralin emaw thlaruk a ralin emaw kan inko leh thin a tah chuan eng nge ni hmain sawn em tih te ah ei zel kha intlin em ah in tan a tha ang em tih te kan ngaihtuah a tiang chuan Damdawi lampa ni bawk, tin check up leh ni pah bawk, khatiang khan thlaruk hnua maw kum khat hnua maw kan ko leh a, ih kum khat chhung kha chu damdawi pawh kha ral a khat atangin damdawi dang te pawh kha kan in check up tawh hnu chuan kan in chawh thei ta thin a ni. Chumi ni lova en miah lo damdawi chawh chuan eng emaw kan keimahnia thil tha lo kha a awm palh thei a, ei lohna chhan tur te pawh a awm palh thei a, tin eng ang chi nge kan ei ang tih te pawh sawi ho tlan a tha. Chuvang chuan a hmasa berah chuan in check up phawt ni sela a tha kan ti a ni. Tin zawhna pahnihnaah chuan fa neih teuh kan duh sia. A hmain zai chhuah ka ni si a, doctor te hian vawi hnih vawi thum bak chu a hlauhawm a ni an ti ten ka hre si a, engtia tih tur nge niang min pui thei em tih zawhna a lo kal leh a, nia hei hi a dik khawp mai a. Tun hma keini ah doctor specialist te kan han nih ve tan tir lai te pawh khan ah vawi khat kan zai a a hnuah vawi khat zai leh kha chuan chhul te a lo pan a ah insiam tawh mai tur a ni eh han tia insiam tak te pawh kha kan nei a ni tin ah khatih lai kha chuan ah mi tam takin inzai zai nawn fo tur ang kha thil theih turah khan kan ngai lo te pawh a lo ni ang e. Amarawh chu tun hnuah hi chuan a keimah bik phei chuan ih hei kum sawm vel kum 15 dawn thaw ni ta e ih inzai tawhna chhul pan kan inzai tawhna CS kan inzai tawhna chhul pan han repair chhah leh dan kha keimah hian ah ka nei a chu chu youtube ah khan ka dah a ah chhul nau zai chhuah tawh hnu chhul pan repair chhah leh dan tiin youtube ah khan doctor Mawia method tiin ka dah nghe nghe a ni khatiang khan ih kan han zai nawn leh khan chhul kha lo pan viau chuan kan han repair chhah leh ta. Pangai ang thlapin zai hmaa a chhah dan ang thlap khan kan han repair chhah leh ta a, khatianga chhul kan han repair chhah leh kha chuan ih vawi tam tak kha ih kan zai nawn thei ta thin a ni. A thlamuang deuh khan keimahni khan ah kan zai nawn thei ta, thlamuang deuhin nuin nau a pai thei a, keimahni lamah pawh chhul kan repair chhah tak miau vang khan thlamuang takin ah vawi thum te vawi li te He naute ka zai chhuak ta a ni e. Amarawh chu ah khawi lai emaw kan thian ten emaw tu ten emaw an lo zai a ah chhup chhul pan an repair chhah si lo a nih kha chuan ah khami kha chu eng nge ni a case dang a nia. Keimah zai bikah chuan ka zai apiangin chhul kha pan dawn chuan ka repair chhah thin avangin vawi thum vawi li te A vawi nga duh an awm pawn kha kha a condition a zirin chhulawm dan a zirin kan zai nawn thei kan zai nawn zel thei turah khan ka ngai a ni. Amarawh chu chu ih a dam lo a zir a kan zuk zai a ah kan tih dan a zir khan a hrilh em em dawn a ni. A tawng a pui a ah ka zai nawn ngam e tiang lampang ni lovin ih chhul pan kan repair chhah tak avang khan tum hnih a zai ngam e tum thum a zai ngam e. Hei a tum thumna kan zai a ka repair chhah tha leh thei a vawi li in pai thei ang han tih te kha thil thei a ni tih kha sawi duh a amaherawh chu chhul pan repair chhah dan hi tunlai text book ah hian a la awm lo va tin keimah hian youtube ah chauh ka dah bawk si a ah journal ah te ka chhuah si loh avang hian ah kan thiante tam tak chuan khami method ah kha ih an hre lo a. How to made thick thin lower segment of previous caesarean section tiin Doctor Mawia method tiin ka youtube channel ah khan ih keima method chhul repair chhah dan kha ka dah a ni. A en duh te kan awm a nih chuan in lo thlir thei bawk ang. Tiang chuan ih Chhul hi ah naute zai chhuah hi vawi thum te vawi li te ka zai chhuak fo ta thin a ni e. Hei a lawmawm khawp mai ah pathumna zawhna pathumna ah chuan ka pu ral atangin damdawi i chawh tha duh lo an ti che a a dik em engvang nge hei hi a dik chiah a ral atang hian damdawi hi ka la en ngai loh. Re ka la en ngai miah lo te chu Ka chaw tha hreh ka chaw tha duh lo khawp mai a, a bik takin incidents a awm tawh vang nia hmanah ih damlo pakhat ka hnenah lo kal a, chu chu a hma thla thum velah khan a specialist hnenah a kal a, ih tah chuan amah kha en lovin a bulah khan a thu reng a, doctor khan amah a damlo kha exam lo khan ih bawlhhlawh chhuak damdawi kha. a chaw ta mai a, tiang chuan thla hnih thla thum vel a ral hnu khan ka bulah kha damlo kha a lo kal a, hei hei ka pu ah bawlhhlawh chhuak a awm a rim chhia a thi te put thin a tia kan en chuan ih chhul cancer nasa tak tawh mai hi a lo nei a, ih chu inhriat thiam dan tur chuan a hma a kan thiante lo en tu te khan a hnuai lam kha bih ta se. Lo en ngei ta se chu kha chhul cancer kha a tirah chuan ih kan hmu chhuak ngeiin a rinawm a, amaherawh chu en lo a damdawi ziah sak kan nih tak avang khan chhul cancer kha kan hmu chhuak tlai ta a ni. Chutiang te pawh chu thil thleng thei a ni a, chuvang chuan a rala khata damdawi han inchaw hei bawlhhlawh chhuak awm a, chutiang khatiang chu min chaw thei min ti a, ka rawn chaw loh cheu pawh khan min lo ah chuti em em in lo vui lo ta ula chhan chu ka fimkhur vang a ngai ula ah eng emaw lo thleng palh ta se khatiang incidents cancer te lo awm palh ta se tun hnuah te ah Pu Mawitea ralah kan rawn a chutiang chu rawn chaw a ah tiang hi kan ni leh ta si a tiin kan hming te kha ah Chanchin sawina ah khan sawi palh a ni thei a, chuvang chuan damlo in en miah lo va damdawi inchawh hi ih a tha ka ti lem lo va, vawi khat mah la in en lo a damdawi chawh a tha ka ti lo va. Amaherawhchu keimah damlo pangngai ah thlaruk kal ta khan min en a, ah thlali kal ta khan min en a ka lo kal a te in ti nih kha chuan khak chu ka chawh ih rah lah ka rawn hrilh theih em em cheu ni tih kha hria ula inthlahrun tur a awm chuang lo va, amaherawhchu ka la en ngai miah loh. Damlo thar hlak ah khatiang ang china ih damdawi chaw tura min an rawn hian ka chaw hreh em em a ni tih kha min lo hriat thiam pui ang a, a chhan leh vang a awm a ni tih kha min lo hriat thiam pui ula, a tha ber chu in en phawt ila damdawi chaw ta ila kha kha tha ber a, amaherawh chu ih in en lo a khatiang damdawi kan chaw chuan. Eng emaw ti chen kha chu doctor hnenah in kal loh phah thei a, khatah tak khan eng emaw thil tha lo te lo awmin a treatment kha a tlai phah thei a, chuvang chuan ih nangmahni tana tha tur zawk a ka ngaihvahin ka fimkhur a, keimah tan pawh a pawimawh bawk a, ih tun hnuah sawi sep te pawh thil awm palh thei ni vangin fimkhur takin damlo en ngeiin a hnuai lam exam ngei a damdawi chaw hi thil tha ber a ni tih kha ah ka rawn sawi duh a youtube lamah pawh ah pelvic examination neih ngei hi thil pawimawh a ni cancer zawn chhuahna tan pawh pawimawh a ni tih ka rawn sawi thin kha chuvang chuan Rala khatah chuan ka damlo len ngai lo chu damdawi hi ka chawh hreh em em a ni. Amaherawh chu ka damlo en fo tawh thin a, mahni lawk lawk a kan in en te kha chu thlahrun tur engmah awm lo va, khang kha chu ka chawh thei em em tih kha ka sawi tel duh bawk a ni. Zawhna palina a hma zai chhuah tawh hi hnuai lama nau neih theih a ni tawh lo em ni? Enge chhan zai chhuah zel tawh tur em ni? Nia hei hi a dik khawp mai a, specialist kan nih tan tirh kum sawm, sawmpanga, sawmhnih, sawmthum dawn te pawh nia nge khami kal ta kha chuanin ih nau zai chhuah tawh hnu hi zai chhuah leh kher ngai lo tiin lehkhabu ah pawh hmuh tur a tam khawp mai a. Hei kan text book ah te pawh tun hma nau zai chhuah tawh hi a zai chhuahna chhan a zirin ih tuna a pai leh hian zai ngai kher lo tiin ah text book ah pawh a awm a ni. Amaherawh chu ih hun a lo kal zel a hei nursing home te ah a rawn pung a tin ah lehkha thiamna te sang a mi kan fimkhur a tin chu bakah ih nau pai te pawh ah naute te pawh mi thenkhat chuan an nei tam duh ta mang vak lo a pahnih an neih chuan an duh tawk a pathum an neih chuan an duh tawk a khatiang an nih tak avang te pawh kha a ni maithei a tin thiamna lo sang a kan kut zalah mi nunna ah min nunna an chan ang mi an boral ang tih te kan hlau ta pawh a ni thei a chuvang chuanin. A him ber chu zai tawh reng reng chu zai chhuah leh mai hi a him ber a ni kan ti a ni. A chhan eng nge kan tih chuan ih chhul kan zai chhuah tawh naute kan zai chhuah tawh chuan chhul hnuai lamah khan scar a awm tawh a, chumi scar a kha a pan nge chha hi ultrasound atang pawn a hriat theih miah lo va, chhul hnuai lampang hrim hrim hi nau neih dawnah chuan a pan vek a ni i ti teh ang a millimeter ah lek hi a ni a, nau an han san chhuah dawn tak tak phei chuan ih khatah khanin chhul a ser lo awm tawh na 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 chu ih a ram ta bik a, a fan tha duh lo va, a chat hmawkin chhul kha nau neih dawn tep ah khan a puak keh phal thei a ni. Chhur chhul kha a thlerin a hnuai lama tight deuh a naute in rawn chhuah ai chuan khami chhul thler kha rawn tawn thler zualin kum chhungah naute chhuak daih thei a ni. Khatiang kha ah thil awm thei a ni a, ah chuvang chuanin zai tawh reng reng chu elective a zai chhuah leh hi a him ber a ni kan ti a ni. Ih pakhat leh ah chuan example lo sawi ta ila tu chhul nge pan a tu chhul nge pan lo tih kan hre lo va a ni leh ah zai chhuah tawh hi ah chhul hi engzat nge puak keh leh leh puak keh thin le in tih chuan za pahnih vel chu a rap char thei a ni an ti a ni nau ve laiin chhul zai nau zai chhuah tawh reng reng za pahnih hi ih nau ve lai hian a rap char a puak ke in naute pum chhungah a chhuak a thi mai a nu pawh thisen a chhuah tam avangin an thi palh thei a ni an ti a ni. Chuvang chuanin khalaia thihna chance 2% lek pawh lo awm ni ta se keimahni decision avanga nu in emaw naute in emaw a tawrh ai chuan elective a nau vei hmaa nau zai chhuah mai hi a hma zai chhuah tawh chuan a him ber a ni kan ti a ni. Chu chu tunlaia thangthar doctor specialist kan lo awm chho zelah pawh chu chu kan ngaihdan nghet tak a ni a, keimahni decision avangin naute boral palang, keimahni decision avangin tun emaw an nupui duh lai tak te hi an chan palang tih te kan hlau a, chuvang chuan zai chhuah tawh reng reng chu ih elective CS hi a tha ber a ni kan ti a ni. Tin, lehkhabu in a han sawi dan tak takah phei chuan a hma zai chhuah tawh hi zai chhuah kher ngai lo, hnuai lama nei tir tur an ti an ti a, khami a ti ho pawh khanin ah hnuai lamah a neih tir thei ni ti ho pawh khan an han sawi tak tak chuan ih kan vei tir anga zai chhuah tawh kha hnuai lama nei turin kan vei tir anga eng emaw emergency ah zai thut a ngaih pal pawn ih minute ka chhunga naute chhuak mai thei turin hnim hlum pe tu a awm hnai reng tur a ni tin theatre kha an inpeih at reng tur a ni. Tih te pawn an sawi ve bawk a ni. Chuvang chuan khatianga ah minute nga chhung leka emergency a ah damlo theatre a nawr lut rawk rawk a, zai nghal mai thei tur chuan theatre khatianga lo nau vei chhunga lo dah awl reng te a ni lo leh hnim hlum pe tu te ah englai pawha ah a vei laia inring renga lo awm te kha thil theih a ni lo a, tin surgeon tan pawh thil theih a ni lo a, ih chuvang chuan Entir nan a hnuai lama nau neih kan tum reng reng chuan previous years chu ih minute nga chhung leka emergency a zai mai thei turin surgeon a in reng ready reng tur a ni a hnim hlum pe tu a in ready tur a nia theatre pawh a in tur a ni kha kha thil theih a ni lo ni tunlai kan khawvelah hian chuvang chuan lo thei dawn pawh ni ta se a man to lutuk a kha kha a nghah chhung te khatiang ang mi tul tak tak te an nih hlawm avang khan ih thil theih a ni lo a ni kha kha chuvang chuanin ih khami ai kha chuan elective a zai chhuah hi a him em em a ni ah hmanlaia ah zai chhuah tawh chu ah hnuai lamah a neih theih loh tih kha a dik lo a ni hnuai lama neih theih a ni tih han tih pawh kha a lehlamah chuan tunlai thangtharah te hi chuan a him ber hi kan zawng a khatianga zai chhuah ngei kha a tha kan ti a ih pipu ang te pawn lo teh khin tai la pipu hi in hriang a pipu hetah hrui a rawn uai thla a bawr a hrui te a ni maithei e kan han then lawng lawng mai a a hrui a fei tha bawk a ah tah khan khuta tla thla loin kan lo kir leh thin a ni amaherawhchu chu pipu khitah hnun bulah khan tun emaw han zai rek ta se ih han zai rek ta se vawi khat emaw vawiin hi emaw zai rek ta se tah chuan engtiang takin nge han zai rek nasat kan hriat si loh chuan kha pipu uai thlak kha ih a ngam awm loh loh em em a ni a lo zai rek viau chuan kan then thla nawl nawl anga kir leh tur kan awm tawh lo mai thei a ni khatiang deuh pawh khan zai tawh hnu hi Chhul hi a pan nge pan lo kan hre lo a, khawilai ih kha vang tak khan elective a zai chhuah mai him kan ti a ni. Insiam tawh hnu hi tubectomy hi nau a pai leh palh thei em? E, hei thil pawimawh lutuk mai nia. Insiam tawh hnu tubectomy kan tih tawh hnu ah zai pah a kan insiam emaw a nih loh pawn ah hei a hran pah a nau neih pangngai nei zawk khan an insiam hi Pomeroy's method of tubectomy kan tia cut gatin kan hrui tlangpui a ih Hemi anga insiam tubectomy kan tih ang hian 2.5% hian an van neih viau chuan nau an pai leh thei a ni an ti a ni. Mi van neihah kan ngai zawk a ni min an pai leh hian a chhan chu a zaitun thiam lohna engmah a nei lo a, ih chi kalkawng kha tian a awm ta a, kan pawt khawr a tian helaiah hian tian kan tawn kawp ta a, kan tawn kawp hnuah chunglam kan tan a, tiang chuan An awm dun ta tiang deuh hlek hian chu chu helai a tawnna kat gat a in absorb hnu khan khuareiah khan nu thenkhat chu ih chi kalkawng te kha ah lo inzawm thang an nia thil pakhat an nih vang khan an lo inzawm leh palhin ah nau an lo pai leh palh thei ni. Khatiang hun a lo thlen khan doctor thiam loh engmah a awm lo va, lehkhabu pawn a lo sawi sa diam tawh, a lo sawi sa diam tawh. 2.5% hi chuan nau an pai leh palh thei a, tin nau an pai khan chi kawngah an pai palh thei a, tin a tam zawk chuan chhul chhungah an pai thin a ni. Khatiang a lo thlen khan engmah ih thil a doctor thiam loh a ni lo va, a kat gat that loh vang pawh a ni lo va, a nu thiam loh pawh a ni lo. Thil awm palh thei tih lehkhabuin a sawi sa reng reng a ni. Chuvang chuan ih a then phei chuan khate han han pai leh nalh mai khan an duh zawng tak fate a rawn pian belh bawk a, ih khami an vanduai kha lawmah a chang ve bawk thin a ni. Hei hi thil awm thei a ni. Insiam tawh hnu 2.5% hi an rai leh thei a ni. Zawnna dang leh insiam tawh insiam tawh ka ni a, insiam let leh ka duh a thei em? Enge a successful rate te tih te leh insiam let leh man a to viau em tih a ni a. Hei zawnna pawimawh tak a ni a, Insiam tawh hnuin thenkhat chu an rilru an lam let leh an inchhir leh a, ah khatiang khan insiam let leh an duh thei a. Tin thenkhat erawh chuanin ah an han insiam na chhan kha an socio-economic status kha ah a la tha vak lo va, an re thei a, chuvang chuan insiam an duh a ni. Amaherawh chu nikhua lo rei a, Pathian zarah te malsawmna an dawng a, an lo khawsa leh thei ta a. Khatah khan insiam let leh duh an awm thei bawk a, tin an duh lai tak an fate an chan a, chuvang chuan fa dang neih leh kha an duh a ni thei bawk a, tiang chuan chhan tam tak awm thei a, insiam let leh hi a theih a ni. Insiam let leh hi chi kawng zawng zawng kha kan paih vek a nih loh chuan Pomeroy's method an tia, insiam dan pangaiah hian a verh chi emaw a zai chi emaw khatiang Kan siam reng reng hi insiam let leh theih a ni. Tiang chuan insiam let leh kha a thei a, a successful rate hi a pangaiah chuan ni titeng kum naupangah chuan za sawmruk atanga sawmriat vel hi chuan pai leh turah kan ngai a. Chu chu damlo kum a zir khan a successful rate hi chu a sangin a sang lo thei a, tin eng eng emaw gynecological problem dang a awm nge awm lo tih khan kawng ro a su bawk ang a, tin chu bakah a zaitu doctor ih eng nge ni a zaitu doctor thiam leh thiam loh ah pawh a innghat ve lo thei lo a ni, hei chu thil chiang sa a ni a, ah tiang chuan ah. Insiam let leh hi a thei a, a successful rate pawh a pangai chuan 60 to 80% hi chu rai thei tura beisei kan ni a. Marawh chu nu kum te, pasal te kum te pawn kha kha chu a effect thei a, tin a zaitu doctor thiam danin kawng ro a su thei bawk a ni. Tin insiam let leh hian nau kan pai leh chuan kan nau paina hmun kha a tha em chhul chhungah ngei a ni em tih te kha en tur a ni. Khalai khan chhan chu ectopic pregnancy chance te hi tlem chuan a sang ve deuh a hriat a ni. Tin insiam let leh man hi tam tak hi chuan hei hi kan chiang lutuk lo a awm ka ti tho mai a. Thenkhat chuan man nei lovin kan insiam a, insiam let leh te chu har dawn a mi an ti a, a dik khawp mai a chumi ngaihdan pawh chu. Amaherawh chu Keini ho hmeichhe doctor tan chuan insiam let leh hi microsurgery a samzai tia leka zuk thui zawm leh tum chi kalkawng a hriau hmawr tia lek a awng khami kha zuk zawm leh tum kan ni a, a thuina pawh samzai tia lek a thuina kan hmang a ni. Microsurgery a ni a, chuvang chuan ih insiam let leh man hi nursing home ah te chuan a to lo thei lo civil hospital ah pawh ih sorkar hospital ah pawh hian khami a thuina te khang neuh neuh vang khan a tlawm tak hi a ni thei chuang in a rinawm lo va eng pawh ni ta se nursing home ai chuan a sorkar ah na na chuan a ziawm hle turah chuan ka ngai tho va amaherawh chu insiam let leh hi ah insiam ai kha chuan A to daih ni tih kha inhriat ka duh a, example pakhat lo sawi ta ila, Leitan khamah hian kawng sirah Maruti thar, Maruti 800 a thar hi awm se, chumi nem lum tur chuan, Leitan khama nem lum tur chuan mi pahnih pathum bak kan mamawh kher lo mai thei e, tin sum pawh kan seng kher lo mai thei. Marawh chu khami Maruti kan nem lum khai chhuak a, a thar a chantir leh tur chuan Ih sum chu kan seng tam deuh ang tih a hriat a ni. Chutiang bawk chuan insiam hi thil harsa a ni lo a, insiam let leh a naupai leh tum zawnga ṭan han lak hi a tlawm tak tak thei lo a ni tih kha kan hriat atan kan sawi duh a ni. Tin zawhna pasarihna ih hei khan a lo kal leh a, nau chhiat hnu hian chhangkhatna Hman hrih tur nge nau pai leh mai a hlauhawm em? Ka upa tawh sia, pai thei tawh loh te ka hlau a, nau pai thuai thuai ka duh bawk si a, a rawn ti a. Hei hi zawhna pawimawh tak a ni a, mi tam takin a keipawh min zawh thin a ni a. Nau kan han chhiat a, ih kum upa lamah phei chuan pai leh thuai thuai kan duh a, kan nau pai pawh kha chhiat lova pai puitlin kha kan duh em em a mahse kan chhiat miau si a, hetah tak hian pai leh thuai tur nge ni a, ah thlaruk te han chawlh hahdam tur nge tih hi a zawhna pawimawh tak a ni a, lehkhabu ah pawh an sawi thin a, ah nau chhiat zawh hlima ih nau pai leh nghal mai lova thlaruk te kum khat te han awl hrih hi ih lehkhabu pawhin mi thenkhat chuan ah awl hrih ro khai chu teng kha teng chuan i chhul te pawh lo in la fit anga an han ti thin tak na a marawh chu lehkhabu in a sawi dan chuan ih scientific base khatianga thlaruk han chawlh emaw kum khat emaw han chawlh a a hnu kan pai that lehna tur chhan engmah scientific base a awm lo a ni. Tiin lehkhabu chuan a sawi a ni. Chumi awmzia tak chu nau chhiat zawh min tihfai zawh hian chhulten tihfai zawh hian thlaruk chawlh kher a ngai lo a, kum khat chawlh kher a ngai lo a, kan va chawlh avanga kan pai thatna tur chhan a awm lem lo a ni a tihna tluk a ni. Chuvang chuan nau kan chhiat a ni emaw, chhulte kan ziat fai a ni emaw Khatiangah kha chuan ih a doctor a zir te pawh khan khalai kha chu a sawi thei ang a, i pai leh nghal ang han tih te, ah thla hnih thla thum te chuan awl la han tih te chu awm thei a ni mai thei a. Amaherawh chu rei tak tak ah chawl hahdam rawh, i chhul pawh rest tir rawh han tih kha chu a tul lem lo va, chhul hi a hah lo va, rest pawh mamawh lo va, nau pai a chak ngawih ngawih a, chuti kara a nu pawn nau pai a chak a, a pai ni reng a, tin a kum pawh lo upat tawh a ni maithei. Chuvang chuan nau kan chhiat zawh hlim hian engvangin nge nau kan chhiat na chhan tih kha ih zawn tur a ni a, khami kha correct tum tur a ni a, ih tin nau pai leh vat hi a thei a, tum pawh kan tum tur a ni. Nau pai kan tum a, kan chhiat kha pawi tawh tel lul nen i pai hrih lo ang u, i chaw hlah dam ang u, kan chhu la hang e han tih kha chu ih khalo lam zawng khan i pai leh vat ang u, ih enge kan chhiatna chhan hi correct bawk ila, thyroid a hniam vang a nih chuan thyroid damdawi te kan eng a, prolactin hnute tui siamtu san vang a nih chuan hnute tui siamtu sang tih hniamna te kan ei ang a, eng emaw ah a chhan leh vang kha kan zawng tur a ni a, tiang chuan nau chhiat zawh hnu hian a pai leh vat thei ni tih kha uar takin ka sawi duh a, amaherawh chu kan pai leh khan doctor hnenah kal vat a, ih naute a tak a awm em nge bawm ruak tih te khang te kha kan en chiang ang a, tin kan pai leh hma hauh pawh khan eng nge ni thyroid damdawi ei ngai em, hnute tui siam tu sang tir hniamna damdawi ei ngai em emaw Naute pian sual lohna tur damdawi ih tih te kha khang te kha kan ei ngei ngei tur a ni. Chutiang chuan ih tha deuhin kan in enkawl ang a, pai leh nghal vat kan tum tur a ni. Pai leh nghal vat kha ih a hlauhawm lo va, tin nu senior tawh tan phei chuan nau pai theihna chance hi kan kum upa tawlh tawlh a tla hniam tial tial a, chuvang chuan ih pai theihna chance kan neih lai hian a rang thei ang ber a, pai kha kan tum leh thin dawn nia ih thla ruk awl emaw thla thum awl emaw kum khat han awl emaw chhul hah chawlh tir tih kha chu ih a ngai lutuk lem lo ve tih kha ka sawi duh a ni. Awle tawpah chuan hei zawhna min zawt duh tan ka phone number kan sawi duh a. Zawhna min zawt duh tan ka phone number chu youtube ah te emaw a zawhna ah in zawh ai mah khan hei ka thlang zawk a ih vawi khat min phone a ah a lo in off emaw eng emaw kan in biak theih loh pawhin ah duh hun hunah khan ih zan dar sawm pahnih hma pawn ih min phone reng thei ni tih ka sawi duh a chang chuan kan inkhawm laiin kan off a mi kan zai lai ten kan off a mi kan biak lai ten kan biak theih loh a ni thei e amaherawhchu inthlahrung miah loin Ih phone a min biak hi ka duh ber a, min rawn try, min rawn biak hi an tum ngat ngat dawn nia, ka number kan sawi nge 94361 56930 94361 56930 zawhna te ka lo ziak khawm ang a, chhanna hun ka rawn hmang thin dawn a ni. Awle, ka lawm e.